Class 3 English Marigold, Unit 9. He is my brother. Explanation in Mizo. Manla hian tlang te hi a uma. Kong hi tlanga chuan a chawa. Far thing chale duum tak tak kong chuan a pal tlanga. Mithen khat te chu kong chuan mun thiang hlim te a thlen fawa. Ni khat chu van sang tak a ni a en va alain. Mitam tak chu tlanga lona mu an ni a. Muang chang tak le fim khur takin an lon ani. Mei chenau pang te po an rualin tlanga chuan a lon ve a. A ming chu Mina ani. Mina i chu kumsom pahni ani a. A hnunga chuan mi panau pang te a pua a. Kumlimi ani. Asam chu akira amit chu adum kala. A mel chu zing dai tla ang mai a thiang ani. Ni chuan thingkara a chun en kwal lai chuan Mina i chuan tlang chumuang le nget takin alona. Mina i chu ahlima, mi panau pangpo chu ahlima. Paul hauzi nga papakha chuan Mina i chu a ena, a khongai khop maya. Heti hian a zota, kafanu enga tinge inunga kha mi panau pang ipuak, arit itilau ami ati a. Mina i chuan makti takin a ena, chu patling chu a shethiam theilawa. A u naupa chu akal theilau ani, piang sual ani a. Mina i chuan ti hian a zota, purita teu lau mai ka u naupa ani hi ati a. New words. Understand, shethiam. Climb, lon. Holy, thiang hlim. Slowly, muang changin. Sorry, tipal, poiti, khongai. Load, pur, purit.